Kan boruak awm dan leh kal vel chu kan hre vek a, America ram en ta ila khawvela ram influential ber a niang chu, ram lar ber, ram thunei ber kan hre vek a an hun tawn te. Tunlai khuan hei Black Lives Matter, BLM, campaign te a then phei chuan hei social media te kan lo zawm viau nghe nghe a, kan hre thu a sawi nawn a ngai lo va, hemi boruak hian mung hup hup reng mai ni. A racism chungchang hi chu a history te chhui dawn ila a thui lutuk a, kan sawi vek hman lo ang, tunlai boruak ah kan cheng ang a. Tin, an tawrh zia hi tunah hian zirna in ho hian a rawn puang chhuak tan a maw? I tunah khuan US khu an economy in hemi racism avang hian an economy khuan a tla chhiat pui dawn a. Tin, US a hnathawh pawh khu a nuam lo telh telh a ni an ti. I chu chu mihang tan chauh a ni lo va, mi ngo tan pawh zuk nia, mi zawng zawng kha an inlaichinna te a that lo a khang tianga boruak tha lo an awm ah khan hnathawh ho te hrehawm an ti a, an economy te pawn tlak chhiat san dawn niin Rice University chuan research a ti atangin a hmu chhuak mek a, tin Harvard lampang te pawn naupang khawn an tuar lutuk te an ti a, hetiang ka ngaihtuah te hian tawrh kan rilru na ve em? Vun rawng avanga in en hranna khu naupang te khuan an tuar tan a ni. Hei hi US a thil thleng apiang chu khawvel hmun dangah thleng dawn. Kan en zel chuan kan African American unau te khu an hriselna ten a tuar tawh a ni tunah hian. An nun pawh khu tawi bik dawnin an sawi tawh a. Heng hi medical te psychological research vek mai nia university atanga rawn chhuak. An tuar a ni kan unau te khuan. Tin heti lai hian buaithlak deuh mai chu American racism khu a bul thut atang han an han hruai an han chhui an chhui hian Christianity hian eng emaw lo tum ve nei tlat mai ni. Hemi Bible a kan hmuh Pathian thu ni lo mi tena Christianity an hriat thiam dan kalsual pui emaw a khatlai tang khan a root kan tih a bul thutah hian Christianity na hian lo inkaihhnawih tlat mai ni. Hei KKK kan tih te a white supremacist kan tih mi ngo hi kan chung nung bik a ti ho a hman atanga lo indin hrang pawl te tin hman laia African American sal kawl hi lo tilar tu te kha American Christian hmasa te an lo ni tlat mai a Christian tak tak an ni leh ni lo te an zirtir dan dik leh dik lo te chu thu hran ni se kan hming hi chu hliau tlat mai ni. Tin hei India ramah pawh boruak hi in mung reng a, hei Covid vel vang hianin i kan hmu tlem ta, kan sawi tlem ta. A khat tawk hian hei kan awm ve na Delhi lamah te hian kawng zawh hian awm reng a, tin North East mi ho hian kan tuar em em bawk a hmun hrang hrangah. Tin Mizoramah pawh ah kan man phak bakin kan pawm phak bakin ah tuartu an awm a, kan chheh vel ami te ah kan sawi lut vek lo ang a. Chuvangin Mizoramah te pawh Kristian te hi hming hliau thei kan ni tlat mai a, heng zawng zawng ngaihtuah hianin tlansan chi ni lo ni he topic hi. Tin inzirtir chi nia Delhi lamah chuan vawikhat emaw chu kan lo ti ve tawh racism hi kha George Floyd a thih tirh lai bawr vel khan a rei ve leh tawh a, tunlai hian boruak inmung rup rup Mizoramah pawh awm tih kan hria hi tlansan loh tur inzirtir chat Chat tur a ni a, tin i a tawp a kan conclusion tur hi racism tih rehna tha ber chu chanchin tha tih ni dawn a ni. A tawp kan lo hrilh lawk ang cheu nga, movie tam tak pawh a tawp te hian rawn ti lang lawk a tawh. Chuvangin Christian te hian mawhphurhna kan nei tlat mai dawn a ni. Chanchin tha hrilh hi racism tih reh nana thil tha ber a ni tih ah khan kan rawn lut dawn a, kha kha lo hre lawk ang aw. Rhyme and reason. Le racism tih hrim hrim hi hei a sap tawng deuh nei nuai a, dictionary pawh hianin a hrilhfiah dan hi hei thlah amaw pianphung amaw in ang deuh ho kha han tian han dah khawm ila khatah khan chungnung leh chungnung lo bik awm anga ngaihna kha a ti ta a, amah chu race tih tak pawh hi thlah tu khat tih te ni ta a, mahse tunlai chuan heng pawh hi ni tawh lo. Tunlai chuan a thlahtu pawh kha kan inchhui pha tawh lo. Vun rawng en mai an lan dan, an khua, an tawng dan leh an tawng hman te mai mai ni tawh a ni. Entir nan America ramah pawh black ho en hranin an awm ta a, Africa ram khawi ber atangin nge local Sudan atangin nge Kenya atangin nge Nigeria atangin nge tin black tam tak hi black emaw tih mai tur Sri Lanka atang te pawn an kal tho a, khang tiang khan tin South Indian thenkhat te chu black emaw te an lo ti ve tho a, khang tiang khan an thlahtu te pawh hi an han chhui diam diam tawh lem lova. An vun rawng an en khan an lo judge tawp mai a ni. Chuvangin racism kan tia race tak pawh hi a define hleih theih tawh lo va, a pawn lang a mahse a nasa a ni. Hetiang khawp a nih avang hian kan inzirtir hi pawimawh lehzual a. Racism chu hetiang hian lo dah ta ila, race kha kan hrilhfiah dan daih lo hrilhfiah ta ila, khang vanga vun rawng emaw, thlahtute emaw, khua emaw, hnam emaw avanga inthliarna tha lo emaw, inhmuhhniamna, inhmuhsanna lo awm leh thil tih emaw rorelna dik lo, injustice, khang atanga lantir te kha racism chu a lo ni ta mai se. Kan han define zuk duhna pawh a term ringawt pawh hi buaina tham a ni. Chuvangin i hetah hianin chiang tlang ila a kawr si a, a thil a issue hi kawr si a, amaherawhchu i a natna hi na si ni. I chutlai tak avang chuan sawi sawi hi ngai dawn a ni. Le i quiz ang deuh tuna kan hmuh milema kan hmuh hi a tunge an duh hmel kan tih. Han en mai chuan Ani pawh hi Kenya vel atangin emaw khawi emaw a khawi atanga lo kal nge niang a Ethiopia khua te ni duh hmel a ni. Amaherawhchu hei hi Richard Neave a British forensic anthropologist in Galilee ram vela an ruh vel an hmuh an skeleton hmu atanga Galilean man tih khatia khawl hmanga a chhut chhuah an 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 luru tanga siam Isua hun laia an luru hmuh vel atanga mipa pangngai hmel a ni a Isua pawh kha tiang deuh hi put hmel a ni han en mai chuan tawh Isu ka tia han tia han chibai buk kha a chak awm em em lo ni chuvangin lan dan te hmel te a kan lo inteh thin hi a va han dik lo em tawh Isua nia kan ren chu samsei hneng hnuang ngo deuh ver vawr hmui hmul nalh deuh a met shampoo hmang conditioner pawh hman hmel a ni tam tak hi chuan Isua hmel kan hmui tawh a tlan deuh siau siau a ka ngam ve deuh biak hi kei chu hrehawm ka ti thin a tuna hmel hi ka duh zawk daih a kei chu eng pawh ni se hmel lan dan te han en mai khang tiang kha engmah lo nih loh zia kan hriat tan nan kan rilru kan lo ngaihtuah tan nan hei hi ka rawn chhawp chhuak a ni le. Bible kan en anga Genesis atanga thupuan kan en anga leh a bul thum berah chuan a tir berah chuan mihring zawng zawng hi Pathian hlimthla a image a siam kan ni Genesis bung khat bung hniah kan hmu heta a hlimthla tih hi maw Hebrai tawng chuan Bezalem Elohim a ni a a awmzia chu Pathian mi zapu Pathian atanga chhuak tih hriat tawp a siam vek kan ni. Hemi Bezalem tih hi bawng lem Israel faten an siam pawh khan bawng Bezalem a ni a. Pathian lem milim te an siam pawh khanin kha kha Bezalem a tawngkam hi inang vek a ni. Chuvang chuan Pathian mi zapu tak min an en mai a Pathian atanga chhuak tih hriat taka siam kan ni a. Hei kan nihna bul thum vek a ni mihring zawng zawng hi. Min min en se Pathian hi hmu nghal tur a ni. Chutiang khawpa Pathian reflect tur chu kan ni a. Tin thuneihna dominion pawh min pe a. Chutiang taka Pathian zepu a hmangaihna Pathian zia chu maw hmangaihna te khawngaihna te khang tiang zawng zawng kha kan hre vek. Khang tiang Pathian zia pawh khawvel enkawl a mahni leh mahni inlaichin tur kan ni. Heng avang tak mai hianin A hmasa berah kan identity kan nihna bul thum ber hi vun rawng hnam khua in a hril lo va. Kan nihna bul thum ber chu Pathian ang vek kan ni. Hei, mi hi han en ula, mi zawng zawng in en hian Pathian kan hmu em? Hei kan hriat tur hmasa ber, kan zir tur hmasa ber. An hang emaw, an ngo emaw, hmeichhia emaw, a mipa emaw an te emaw an lian emaw Pathian kan hmu em Pathian hian engtin nge tih kha a thupek ropui bera i Pathian chu i theihna zawng theihna zawng zawngin i rilru zawng zawngin a zawng zawngin Pathian hmangaih la chumi tluk pui chu i veng te nangmah in hmangaih in hmangaih rawh maw engvai nge tluk pui a tih Mihringah khan amah hi hmu tlat mai a ni Pathian hian. Pathianin mihring zawng zawnga amah hmuh chuan keimah hian mihring zawng zawng hian Pathian kan hmu ve tur a ni. Hei hi hemi ringawt pawh hi kan hawn chuan kan hriat hnu vek nia lo nung thar leh ta se. A a vun rawng avanga hmuh hniam te, a tawng avanga hmuh hniam te, a lo kalna khua avanga hmuh hniam te, a incheina avanga tanga hmuh hniam te, khawvela awmna an neih ve mumal lo avanga hmuh hniam te a awm thei lo. I Pathian hi kan hmuh vek a ngai. Hei hi Isua pawh hi maw zawhna har deuh an zawh piang hian Genesis bung khat leh bung hnial let ziah nupa chungchang an zawhin Genesis bung khat bung hnial let a eng pawh ni se kan letna hmasa ber tur chu min siam dan a tir atanga min siam dan hei thil hi chhe ta se a siam tu company a siam tir hi fuh ber maw chuvangin min lo siam dan a tir Genesis ideal ah hian kan let a ngai a chu chu. Mi zawng zawng hi Pathian hlimthla siam kan ni a, kan thianghlim, kan sacred vek a, inhmu hniam a inhmu sang thei kan nei lo. Mi hmuhsan lutuk te hi milem biakna a ni bawk. A chhan chu inang vek tur kan ni. Khatlai tak mai kha nia Christianity ina min lo zirtir ropui lutuk chu. Le kan kal zel ang. A pahnihna chuan racism kan tih khan race hrang hrang a awm tih kha a tir atanga awih nghal tir min tum a ni. Amara chu kha kha awih duh lawk lo ila racism tih khan e hnam inthliarna thliarna ti lo khan hnam hi kan awm tak tak a mi. A tirah let ila Genesis ah hnam pakhat chauh kan awm, race pakhat chauh kan awm, human race a ni. Heti hian a inziak Genesis bung thum chang sawmhnih ah. Tin, Adama chuan a nupui chu minung zawng zawng nu a nih avangin a hmingah Evi a vuah a. Evi hming put chhan hi minung zawng zawng nu nih vang a ni. Evi leh Adama thlah ta vek kan ni. Racism kan tih khan thlahtu inang lo te, hnam chi hrang hrang in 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 enge in in daidanna, inthliarna kan ti a. A nih leh thlahtu khan khawngaih kan tawp ang. Mizo phei chu kan chhut kan chhut a tawrh. Chawngthua leh Ralte te kha inchhung an lo nia tikhan kan chhut chhoh zel chuan tikhan khawi ang nge kan tawp ang? Babel insang sakah khan nge kan tawpna tur chu Evi leh Adama a ni. Keini chu i fing ang u, Evi leh Adama hian nu leh pa in han tawp ila, han kal chung deuh ila, mi in hetan thuai buna tawng lo danglam chin emaw, Manipur a pem leh Mizoram a la awm fal chin an thuai bun lai khan keini chuan thuai bung ve lo ang u. Race pakhat zawk an awm a, human race kan ni mai. Chu chu i awi leh tawp ila hre leh tawp ang aw Genesis ah. Chuan thuthlung hlui kan en chuan thuthlung hlui Pathian thu hi mi hian an chhiar chiang lo a, an hre chiang lo em em a. Thuthlung hlui Pathian hi Juda te tan bur hnam a thlang a, a duat em em a, midang chu that hmiah hmiah ang ten an sawi a. Aw a va han ni lo em, Bible in chhiar thiam lo ni hi ka ti thin. Heng hi Pathian thupek a ni. Leviticus ah engtin nge kan hmuh? Ram dang mi inzinga khawksa te chu in tan in rama mi reng ang an ni tur a ni. Nangmah i inhmangaih angin i hmangaih tur a ni. Leviticus ah bung 19 nangmah i inhmangaih angin ram dang mite hmangaih rawh tih thupek kan dawng daih tawh. Heng tiang te hi e kan lo hmuh hmaih nge thuthlung hluah chuan Pathian racist te kan ti mai mai van ni lo em. Deuteronomy ah an pe nawn leh ngat. Deuteronomy chu enge kan tih kha? Ram tiam an luh hma a dan pek nawn maw? Ram dang mi te, pa nei lo te, hmeithai te, rorel dik lo taka rel sak tu chu an chhe dawngin awm mawlh rawh se. Rorelna dik lo, injustice te hi e ram dang mi ni vanga an lo hmuh khan e Pathian khan a lo hawt tawp a ni. Deuteronomy ah a lo hriat tir leh tawh. Ram tiangah chuan hnam dangte kha luh ka phal lo, a an ta pawh ni ve lo, paih then hret hret ro u, va hlum rawh u a ti em? Ti teuh lo. Mipui zawng chuan Amen an lo ti tur a ni a ti. Awmzia chu a sawi zawh rual rual khan mipui zawng khan Amen, zanin ah hian Amen rawh aw, zanin ah hian kan Amen thei ngem? Ram dang mite rorelna dik lo taka an awm hi kan haw hle tur a ni, Pathian in a haw hle a, i Amen vek ang u, Deuteronomy ah pawh mipuite Amen tir a ni. Tin, Jeremiah ah te khan hnam dang mite, pa nei lo te, hmeithai te in hnehchhiah lo va, he hmunah hian mi fel thisen in chhuah lo va, in that lohna tura Pathian ngan te in zui hek loh chuan a ti a, promise a pe a ni. Pathian malsawmna dawn dawn hian hnam dang mite tih duh dah loh hi condition ah lo dah a ni Jeremiah te khan maw. Chuvangin thuthlung hlui kan en leh chuan enge dan ah khan a lo khat tlat a, a Pathian khan dan hnuah a zawl nei te atanga a mite thu hriat tirah khan a lo awm teuh bawk a ni. Hei hi pathum lek a rawn thang ta a. Le, i heng zawng zawng hi Amen turin min ti a ni. Zawhna pakhat ka zawt ang cheu, tunlai hian hei hnam dang nupui nei te hi kan ching chiam thin a, hnam dang nupui neih a tha ka ti lo. Tin, zaninah hianin i ka rawn sawi kan dawn a, hnam dang nupui neih hrim hrim hi chhan chu reilo te a sawi fel chi ni lo a, darkar chan ve tal chai chi ni a. Amaherawh chu zawhna erawh chu ka sawi zawk dawn che ni. Tunge Bible ah black nupui nei thuthlung hluiah leh nghal? Hei black nupui pasal nei te kan hmu a tawh. I kan hria maw? Kan sawi nghal mai nge Mosia. Mosia khan Kus mi Kushayet an tia Tunlaia Sudan vel khu ni, Egypt atanga in dang Kush mi hmeichhia nupui a nei a, black a ni. A nih a rinawm te ti ang. A lo ngo thut chuanin kan sawi sual palh ang a, mahse a hnam te ngaihtuah chuan black a nih a rinawm hle a. Chuan heti hian Pathian hian a sawi, Tin, Miriami leh Arona chuan Mosia Kus hmeichhia nupui a neih avangin an sawi chhia a. Engvangin maw Mosia an sawi chhiat? Black nupui a nei a, Kus hmeichhia chu a nei ngei si a, a nei ngei a ni. Mahse a hnuah tikhan Pathianin Arona leh Miriam te chu ko a, Mipuite pawh hrilh rawh u, a ti a. A tawpah chuan engtin nge tih a tawp tlar hi chhiar a. Tichuan Lalpa chu an chungah a thinur ta em em a, a kal leh ta a. Kus hmeichhia a neih avang khan an lo sawi chhia a, ngatinge hnam dang a neih, ngatinge black a neih an lo ti a. Kha avang khan Mosia kha Pathian a chhan em em a, ah i an sawi chhiatna avang khan a sawi chhetute lakah khan a thin ur em em a ni. Le kan hriat leh tur palina chu nupui pasal hnam dang nei tha em tih kan sawi dawn lo zanin hian i topic dang a ni. A that leh that loh te, tin hei hi Mosia dan rawn thlen hma nia, a dawngtupa Mosia nia, Mosia danah khan nia hnam dang hetlai mite leh hetlai mite nei suh u tih vel kha, kha pawh kha thuthlung tharah engtin nge awm zel a, kan sawi lovang. Amar chu kan sawi zawk tur chu hei hi ni, tumah an nupui pasal te vangin sawi che suh. Rawngbawltute phei chu tumah an nupui pasalte avangin sawi che suh, rawngbawltute phei chu Pathianin a thinurpui thin a ni. Hetlai tak mai hi Kristian te ni man ang u. E, thuthlung hlui atanga zawhna awm thei thuthlung tharah kan kai hmain ngatinge hnama thlan bik duhsak bik Pathianin nei ami tih te zawhna lo awm thei a. E, tin thalai te zinga rawng ka bawlna hian zawhna hi ka dawng nasa em em a. I hnam kha thlang em em lo a, hnam thlang pawh ka ti lo ke chuan mi a thlang ka ti a, chu chu Abrahama. Abrahama thlanga i thlah te tang hian nakinah Isua la rawn piang anga khawvela hnam zawng zawng hi a la rawn chhan dam ang, a la rawn ti tho veng vek ang a ti a ni. A, a hnam thlan te kha i thil pahnih privilege an nei a, chu chu a thu an kawl thin dawn a, amah presence ah an awm tlat ang a, tin a tawpah Isua lo piang dawn a, mahse Isua pian hnuah chuan khawvel zawng zawng tan Isua kha a rawn piang a, darh dawn a ni. Chutiang tak chuan a rawn thleng bawk a, chuvangin hnam thlan kan tih pawh hi a dik reng, amaherawhchu a rawn thlan tak kha chu Abrahama a ni a, i Abrahama leh a chhungte zawng zawng awm sa khi ta pa te cousin te a rawn thlang lo va, Abrahama thlah te atangin tian a rawn chhuk thla a tawh. Hetah Jakoban thlah 12 nei a, thlah 12 te atangin Juda thla atangin a rawn piang a. Khami dik tak phei chuan Israela Jakoba thlah te vek zawk khan nia. A mi thlan chhah thlah chhawng te an ni zawk a ni, Pathian mi te kha maw. Chuvang hetah hianin hnam duhsak bik hei racist em Pathian hi ni lo. Mahse mi pakhat a ni thlan ni. A thlah chhawng te kha enkawl zui zel mai zawk a ni. Chuvang hetah hian complain vak tur awmin ka hre lo a. Tin khawvelah Juda te hian hrehawm an tawrh nasat zia leh an kalkawng chhuk chho lutuk kan en hian an awm em em lo ni kan sawi zel anga. Tin hei sal slave te kha engatinge Pathian in a phal tih te pawh zawhna kan nei thin tawh. Dik tak chuan kha kha an culture kha thlak sak lo ni mai a, Pathian thupek zawng zawng hi chhiar chhuak ka vek la. Ka theih ang ang chuan ka chhiar chhuak ve deuh vek tawhin ka hria. Sal nei rawh u, sal nei rawh u, chu chu Manuela salah siam rawh u tih vak hi tam lo khawp mai. Pathian thupek a ka atanga chhuak an dawn chhawn a dan pek te hi chal sal chhuah theih dan Jubilee kum a inchhuah ang. Tin, sal a puina hliam palh chuan zalen zalen tir tur tih te, tin Hebrai mi in Hebrai mipuite eng nge ni kum ruk bak sal an awm thei lo tih te, khang tiang hlir zawk khan i Pathian aw tak tak hi kan filter chuan maw. Khati laia hnam ho te tih dan an tradition leh Pathian aw tak tak hi dah hrang la. Pathian aw chauh hi en teh. Sal nei ro tih lampang a awm lo. Sal te chhanna, hnam dang te chhanna, khang tiang hlir khan Pathian thu hi khat a ni. Chuvang hetlai kan zawhna hi tawi tein chhang ta ila, i Pathian hi a racist lo nasa. Tin hei hi he thlalak hi en ula eng nge nih mak in ti viau anga ke pawn mak ka ti a. Hitler leh a pawl te khan mi an Juda te an suat tak tak lai khan an hnar hi an teh sak thin, a lian em? A len chuan Juda mi niang an tia, Jewish a niang an tia, an that thin a ni. He thlalak hi a nui za thlakin a nui za thlak loh maw? I en mai chuan kan nui a, en chian hian ṭah a chhuak. Pathian mite an thlah kal zelin an lo tawrh nasat zia hi chuvangin a hnam anga han awh chi viau a ni lo a. Chutih rualin mite tawrhna hi racism tur hminga mite tawrhna hi a va han rapthlak em tih hi i hnar a len chuan thah tur a ni. He he heng thlalak ringawt kan en te hian a ṭim uai uai thei a ni. Le peng thui lutuk lo ila hetah chuan Thuthlung tharah khan kan lut ta a ni. Kolosa bung thumah chuan engtin nge kan hmuh? A vai hian chhiar lo mai la. A siamtu anpui anga siam tharin a awm mek a ni a ti. Chu chu tu maw? Mihring thar chuan piang thar Isua Lal leh Chhandamtua pawmte kan pian thar hian kan piang thar satliah mai a ni lo. A siamtu anga siam tharin kan awm mek a ni. Identity thar kan dawng leh ta. A awmzia chu Genesis-a min siam dan ang kha tluk lovin sualah tluin tlatchhiain Pathian hriat loh ni mai la, Isua zarah chuan min siam dan ang taka siam thar leh khan kan awm a ni. Nang leh kei hi ve mai mai a na. Pathian anga siam thar mekin kan awm. Enge ni tin i tih thin e, Pathian angin siam thar mekin ka awm te han ti ta che. Le, kan chhiar zawm ang, chumiah chuan Greek mi, Juda mi, serhtan leh tan lo, Awze mi, Scotia mi te, bawi te, bawi lo te pawh an awm thei lo. Krista chu engkim ni zawkin engkim a awm bawk a ni. Christian circle ah leh lek phei chuan maw America khuan pawi lutuk chu mi rawn influence leh tawh leh nghal maw. Black leh white khu zuk inkhawm hrang deuh tlat a. White Evangelical Church an awm a, Black Evangelical te an awm a. Inkhawm pawlhna chu tam tak ni tawh mahse mega church ho ah khuan a tir atang khan zuk inkhawm hrang deuh tlat a, a va han ho tawh. Chu chuan keimahni hi mi rawn alh chho zel a, keini pawh nan Mizo te ka inkhawm hran tir deuh a, a tha tho tawng lamah chuan a chu inngaih hranna te a siam em? Pathianah hi chuan e hrang kan awm thei tawh lo a, eng mi mah kan awm thei tawh lo a, amah anga siam thar leng kan awm mek a ni. Min rawn siam pum leh tu Pathian that em avang leh siam puma ka awm ve khanglang ka phu loh lutuk Siamtu anga siam thar mek a ka awm lai hian midangte engtin nge ka va hmuhsit thei ang? Kristian i nih chuan maw hnamah hian maw mite thliar miah loh tur a ni ringawt mai ni. I khawngaihna chan kha i hmuhsit tihna a ni. Hei midangte i va hmuhsit hram chuan chutlai chu chiang thar leh ang aw. Identity thar nei te kan ni. Leh a parukna kal ta ila. Krista Kohhran hi mihring zawng zawngin an tlan na vek hmun a ni. Hei hi Galatia a tunlai chuan a mak tawh lo maw? Greek mi pawh kan awm lo, hmeichhia pawh kan awm lo, mipa pawh kan awm lo, bawi pawh kan awm lo tih hi tunlai chuan a mak tawh lo. Kan vaiin Abraham a thlah vek kan ni tih te hi tunlai chuan a mak lo a ni. Kan kan hre hlei hlui a. Amaherawhchu a hun lai hian Galatia a Tirhkoh Paula'n lehkha thawn lai hian Mi zawng zawng hi hrang vek a ni. Juda ho khan Pathian hi Juda te Pathian chauh an ngai a. Khami an Galili hming kha an pelh chuan Pathian hi awm tawh lo ah te hial an ngai a ni. Tirhkoh Paula'n lehkha thawn lai hian hmeichhia eng nge ni an serh sawina te hi maw zun in sawina nen a inang a ni. Mipa in an duh duh a khatia inthuah fai nan an hman tur ang khan. I chutiang khawpa in ang lo lai chuan hei hi a sawi a mak tak a ni. Tuna hian mi pakhat rawn kal se lai tel vek kan ni tih se a in ang vel a ni. I kha a hun lai a mak dan chu maw. I heng tiang te hi rinna dang sawi pakhat man lo Hindu ten hmeichhia an dah hniam a, hnam a inthen a Brahmin khi tah maw kan hre vek. Chuti chuan Mosolman ten tun thlengin nupui duh zah zan nei. Greek culture ah te Roman culture ah te hmeichhia ten dah hniam a, hnam hnuai hnung ten dah hniam a, sal ten nei a. Christianity ah chauh hian mi zawng zawng a lo in an tlang a ni. Chuvangin he chanchin tha hi racism i tih reh nan, racism do nan, tuk daih nan a tha ber tih kha kan luhna tur ka tih tawh kha. Hemi zirtirna nei hi keimahni chauh hi kan ni. Keimahni kan racist chuan maw awmzia awm lo. Keimahni hi kan lo racist chuan khawvel hian beisei a nei lo. Light of the world ka ni a, khawvel eng ka ni a, nangni pawhin ni a tih kha. Khawvel chhun eng tu tur te hi kan racist chuan kan chhun thim, chutiang chu tawngkam pawh awm lo. Amaherawhchu chu beisei an bo zia chu a Christian te ber kan racist chuan khawvel ti eng tur hi kan thim bul a ni. A ngaihna hi awm lo reng reng. Hnam tin hi Pathian ina Ama image, ama hlimthla siam kan ni a, i in ti hrangin in hmusit lo teng u titu tur hi kan lo ni a. Tin, chutiang a ti lo te chu chanchin tha hi hrilh hmiah hmiah tur. Chanchin tha hi a dona tha ber a ni. Chu chu Paula pawn a lo hmang a, khawvel zawng zawng hei hian a chawk danglam a ni. Tuna human rights kan tih te hi hetlai atanga rawn chhuak. Tuna equality of man kan tih te idea hrim hrim rawn chhuahna hi Paula te Isua te zirtirna Bible atanga rawn chhuak hi ni. Khawi hmun dangah mah kan hmu lo. Aw le, a pasarih lehna chuan thluthung hluiah kan en tawh a, thluthung tharah kan en leh a, nakina kan awm dan tur hi thupuanah kan hmu tawh. I chatuanin engtin nge kan awm ang? Chatuan khan hetah Mizo, hetah Sap, hetah a ngo deuh, hetah hang deuh, hetah tawi deuh, hetah samkir ti nih chuan tun atang hian inkhawm hrangin lo inti hrang deuh ila a pawi lo. Duh leh kan awm khawm dawn loh chuan lo lo indai dang deuh ila a pawi lo. Mahse maw khawvel tawp hunah hian hnam tin hlim takin kan lo awm khawm dawn a ni. Engtin nge sawi thupuan bung sarih changkuah chuan chung hunah chuan ka han en a ti. Johana khan a vision khan en a, tin ngai teh mipui tam tak tuma chhir sen loh hnam tin zinga mite, chitin zinga mite, hnam tin, chitin, mitin zinga mite, chung tin zinga mite chhiar sen loh khan la awm ringawt mai ni. Chuvangin vanramah hianin kan indai dang dawn lo a, kan awm ho vek dawn a ka tawmnaah hian. A tirah Genesis a mah angin min siam a, mahse kan tlu a, a fapa in min rawn chhan chhuak leh a, Amah ang tur khan min siam tha leh a, min min ti fai leh ta a, ama felna vekin kan tih ni loin a tawpah intluk tlangin kan zain kan awm dawn. Khaw chatuan perspective ka ti ve thin a, chatuan mitin en la maw hetlaia aw hetlai i i enge khawchhak lam atangin lo kal keini khawthlang lam atangin an ni pem keini awm sa tih vela lo indai dan hi maw e awmzia lo lutuk a vun a hang deuh okay a var deuh tih a A tawp a awm ho vek tur Pathianin min duan dan hnam tin zing mite kal khawm tur kan nih laiin hetlai tak a tawpna tur te hi en thleng ta ila i tunna kan lo in dai danna leh kan lo in hmuh sakhina hi a van lo ho em tiraw. Chuan i Pathian thu ropui zia kan sawi thawk a Genesis anga tanga thupuan hi kalmar pa te hi racism chungchangah ringawt a ni. Thil dangah pawhin kalmar pa zela a va han ropui em. Kan Pathian thu hi tiraw kan peng leh lawk a ni ropui ka ti lutuk a le. Hei racism dohna tam tak a awm thin. Protest te awm a tha lutuk scientifically in protest hi thil effective tak a ngaih a ni a. Tin mi te educate a racism te pawh hi protest vak vak lo sin kan hre lo ang tel ve te pawh tha. Amaherawh chu ka sawi duh chu racism do dan famkim leh tha ber chu chanchin tha hrilh. Heng ho protest ho pawh hian rinchhan an neih loh chuan eng engvai nge ka intluk tlan a, ti ta ila kheuh neuh neuh ila kheuh neuh neuh ila science hmangin ka intluk tlang ti se teuh lo mai, gene tha deuh leh gene tha lo deuh te a awm a. Tin, physical build hei eng nge science ring tawp ho in an rin chu survival of the fittest a ni a, a palian deuh chuan tlang changtlung deuh ang chu, hnam hausa deuh chuan changtlung deuh ang chu, behchhan tak tak an nei thei lo a ni. Behchhan tak tak mihring hi kan hlu vek a, mihring hi Pathian kan ang vek a, mihring te hi kan tluk tlang vek a ni tih behchhan dik tak chu Bible bak a lo awm lo va, behchhan tlak hi chanchin tha bak hi a lo awm lo. Racism dona chu chanchin tha hrilh hi ni mai. Missionary a kal te, Bible study nei te engkim mai chanchin tha in hrilh hi zanin ah pawh hian ka inhrilh ber chu chanchin tha hi ni mai lo mi gospel hi tawh i hei hi dona tha ber a ni a chuvangin hetah hian i tang sauh sauh ila kan tih sa reng a lo ni bawk sia tha tawh chanchin tha i hrilh deuh deuh ang u tih kha a tawp kan kharna chu ni. Rhyme and reason.